Ebi chu apa in blind date nei turin a tir luya mahse chuta chuan kal du lovin na thatak zona sum tam tak thaw chhuah chu a thlang zawk a restaurant pakhata interview nei turin ava kal khualchhawn nu in thutna a lo kawh hmuhna lam chu ava pan kal lia leh a secretary te an lo ni a ani chuan a lo en vangvanga a tawp nan zawna pakhat ka zawt ang che pasal nei te hi i tum tawh reng reng em ti in a lo zawt thut a hnadil chu assistant ani si a pasal nei nen chuan inzawmna awmin a hrelo hle mahse ai hmangaih na tih vela ka bawi ve lo ti in a lo chhang thawva ani nang zawna i nei em tia li an a lo zawh chuan ka hlawh min tih san sak la ti in a lo ngen ngal hmia ole kan tih tur kan zawh fel hnuah million sawm kan pe ang che ti in an lo tiam ta hlohp mai kalawm lutuk aw i fel hle mai theitawp ka chhuah zelang ti in a phur hle contract file an lo pek pawh chu chhiar chiang mang lo chuan a sign ta zung zung a lia te chuan an kal san ta ni mahse a copy an pek chu a han chhiar nawn ve le a in ngaih zawn na lem contract a lo ni reng mai le a hnazawn nen chuan a in per san ta hle va zui vatin contract chu suit leh a duh thu leh hriatsual pal an neih thu te chu a va sawi secretary chuan contract dan leh dunah khan a inziah vek kha a hun hmaah contract i tih tawp dawn chuan a let sawm million za i chawi a ngai dawn a sin a lo ti chutiang zat zat pawisa te chu a nei bawk si lova ole tikhan ani mai a ti leh ta zawk a a tap lo chaw ani ina ava haw chuan a pa chuan chanchin a lo zawt a uncle lia fapa hmulova a kal bo dei mai chu a lo hau lungai su pawisa hmuhna tha deuh mai ka hria lawm li hnam reng reng nei ka tum lo ti in a file hawn chu entir a tum zeta mahse contract a in nei an ni tih an hriat chuan an hauh leh a hlo awang chuan a hmuh leh duh ta lova a pa pawh chuan a tha chu ni na te chu han thawk ve photla nakinah in lei hmu dawn nia a lo la ti tal pa company ah chuan dawm te a awm veka ka insuan luh pawh a ngai mai thei ani a lo ti leh zai lia chu a pa in a lo khawl ve thunga ni lenga khawl a lak du lo awang chuan a lo pawr hle ziang chung kaw fanu nupuia nei tir a lo tum chu ni in ka pa i duh viau te chuan nangman nei daih mai la a lo ti duh lek a min hnial tawh su naktuk ka an zin hotel ah lo kal la ziang chhungkua te nen chuan kan in hmu khawm ang a pa in a lo ti leh chuan bial nu ka nei daih tawh a lo ti leh dawsai su office leh inbak i karton ngai lo bial nu nei hmel i pu lo hrim hrim a pa in a lo ti leh lai chuan ebi chuan boss kalawin report te ti in a suitcase nen chuan a lo lut hlawa timing lutuk yoi lo chuan kha bero ti in a pa chu a biak tir pa enge ni ta ava ti ngal ringota angam huai leh lutuk chu mipa pahnih te chuan mak an lo ti hmel zawk hle reipo a in biak tir duh ta lova a pa chuan chutiang mai mai a oi lo thu sawiin hotel ah chuan kal tur chuan a lo ti lui leh tlat chulai hmunah chuan ebi chu a hruai ve mai a ngai dawn ta ni in khata an chen dun takah chuan bathroom an in hman tawm a lo ngai a ebi in hanu avatum lia lo chhuak chiah nen kawngka an in tawk thut mai i kut hi ebi kut chu lia awmah chuan a lo buk vun mai chu ni in rang lutuk chuan a la let ngal lia lah chuan hnai deuh deuhah hian a lo be kher zel bawk a nuam lo a ti thin riau boss i house a si a i chhelo bawk si lekha lai thiam ro pui si a enga ti nge adira bial nu chu i nei kher ngai na ti in a zawt ta phóng mai enga ti nge ka khop chei hlau deuh em ni tattaka ka chung te hian nupui min nei lui tir an tuma a lo ti chuan aya kan voin ang ve keipo ka ni ve tho sin tu fanu nge nei i tum ti in ebi chu a lo phur suta a lo tolh phei hrut hrut mai lia zawk chu a lo in veng le deuh runa lo buai ve vak du su
hmuh pawh kala hmu lova a hming pawh kala hre lo mi tha vak a nih pawh ka ring lo tin a chhang ke pawh mi hausa deuh mai min neih tir chuan tum ani awm e mahse tla che thut thei ani ve tho a sumwanga pasal nei hi ka duh lova ni li chhung kaw mi leh sa ani awm e ebi in a ti chuan ke pawh hi li hnam tho a lawm ka ni tiin li chuan mak alo ti deuh a mahse ebi chuan li a mit thla dan chu pathau deuh lukawlh deuh a nih miau awangin a bula thu reng chu li a nih a ring lo bur a pa chuan alo khawl ve thunga an zing hotel ah li chhungkua nen a in hmuh an tum awangin kal turin alo hrilh ve chiah an kal tumna hotel alo in ang leh zel chu mak an ti dun viau a mahse hotel lar tak ani miau a awm ve tho mai i bulah i bialnu angin ka lo kal phawt anga chumi hnuah ka pa te bulah chuan ka kal le mai ang tiin thuthlukna a siam ta ni a tukah chuan lia chuan ebi chu nal takin a chei tira a kawr leh pheikhawk zawng zawng pawh chu amah thlan sak vek ani nge nge an chei rei ang reng bawk si a alo mut thluk san lawp lawp mai a tawpah chuan a thuam famkim nen a hmangah chuan alo in lan ta a chhelo alo ti ta riau mahse han fak kur dup chu a hre deuh tlat a pa ngai ve mai hi alo ti duh lek a a nui vur vur rinru ka ngein an pa te pawh chu an lo in hre khawp mai le in neih tir an tum pawh chu an ni pahnih chuan lo ni ngei mai ebi pa chuan a fanu thlalak te chu alo thon ve nge a mahse a hmel lan lo na zawk chu alo thon palh chu niin lia te pawh chu an lo thleng ta pa hei hi ka bialnu chu ani e tiin a hrilh a a pa chuan hei hi i nupui tur chu ani hi tiin thlalak chu alo en tir ve thunga hmel reng reng alo lang si lo ava buai thlak tak alo thon sual ani dawn hi eng pawh ni se an lo thleng tep tawh a he nu hi va hruai chhuak rawh Mr. Lia chuan alo ti leh thut mahse lia chuan ka pa ka bialnu ni hi heta awm ve rawh se a ti tat si a pa chu a ti tau deuh bur tawh inin nei thei lovang a ti leh rung a thin a ka nupui tur te chu ka thlan tur a lawm lian a ti chuan i pa ka ni a i tana tha tur chu ka hria ni hria chian mang lo chhungkua nih mai mai tur ani ngai lo in riah buk thing fawm chawt mai hi tunlaiah hian an ching reuh mai a in then leh mai mai pawh an awl samin fasha tam tak an siam a sin a pa chuan a lo ti leh a hria chian lo ani lo uluk li a ka thlan ani hi li an alo tih ve leh ka pate khawngaih takin min pawm ve mai la lia tel lo chuan ka dam zo lovang ebi chuan alo ti chho tan ve ta Mr. Lia ti ngai na hre lo pawh chuan a lung a tin a der ta ringaw ta dinglam ala dawm vu zui pa lung te chu veilamah a lawm a awm li an alo tih ve leh a hup sawn leh vel a awi awm tawh lo e engtia rei nge inin hriat tawh tia a zawh chuan pakhatin kum chan ve pakhatan kum khat alo ti in ti der ani kha ka hre vek a pa chuan alo ti leh phah anin sawi fel leh thei hram li an phone call a chan hlan chuan Mr. Lia chuan ka fapa hi kalsan ang che inin kawp hi ka rem ti lovania tiin a sawi leh a pate ke pawh pasal nei tir min tum ve tho a lawm mahse tunlaiah nupui pasal in zun sak ti vel hi an ching tawh ngai lo a thing tawh em mai kan duh zawng tak nei thei turin zalenna kan nei ve lawm ebi chuan alo ti daya ani ka fapa hi i duh viau em ni milian nga ka pe chianga i kalsan thei angem ti in a thlem ta milian za a chawi dawna chutiang lek enga tan ma ati lo kanin hmangai nei hi hetiang zat lek hian ati che thei lovang ati ve zai ani chuan milian som nga za ati chho ta zela milian za hnih ati chuan alo orang kher mai mahse lia alo let man tlat ka fapa en la he nu hian i poisa bak a duh lo a hmangai thlawt lo che a pa in alo ti ngal vat mahse lia chuan then a tum lo thu chu ala sawi tlata
ebi pawh chuan poisa hi ka duh lo li hi ka duh zawk ani tiin alo thut hnai le so a an mingha te chu an lo thlen har em awangin an chhuah san ta dai ebi pa khan an room kha alo hai chu ni in li nen khan phone a hman laiin an lo in hmureng to a mahse anin hремia lo li an enga tinge poisa kha laki tuma tiin alung oi lo ta in ngai zong lem chau an ni reng sia ebi pawh chuan ka ti fiam mai ani kha la ka tum tak tak lo tiin alo in thiam lo ve tak tak bawk apa in hmu adu ve thawa wang khan lia hnianah chuan kal adil ta a ani pawh chuan chawlhpe in apa hmu chu alo rem ti mahse chuti lai tak chuan apa chuan lo khawlin Mr. Lee an ifanu chu hotir phot mai ro arwa hman angin thil akal lo tlat mai ati ta ka wang khan in hmu khawm an tum chu an cancel le thu alo shila Lee nian chuan lim takin anin zui ho ta zawk ani Mr. Lee chuan ka fapa kha a hman hmo si a ho ta mai ani ifanu thalak ilo thon kha ka hmu thowa a poilo tura nga yang Sunday ya ifanu pian cham lomna tura chuan ka fapa chu kalau kaltir mai don ya tiin rim alo rat le zunga apa chuan ebi chu lo kholin Sunday ya I pian cham lomna lo huang che tiin alo shil liela chuan Sunday ya anupui tur pian cham lomna a kal adu thu le shwai ve adu thu chu alo soi ve le chiam bok sia hepa hi ka pasal tur te chu alo ni reng lo mo le ni lo ani theilawang tiin ama le ama chu angai twana chuan a in hnial le thina alu te chu a thing le deuh nok thin hei engei ngai twa li ana lo ti chuan a phuzok tlon nan zuwa in tir te a Sunday ya chuan kalokal theilawang engwangin a chan chu birthday party a ka kalanga ya a ka tiom zia zawk chu ina honge nge nga ya ni ka pa in min lo khola khonga in ti in angin ta ringot lia po chuan alo nia sak bik talawa shwaya ngai chuan shil turin a cha dora chilei tura an kal lain meiche pakhat alo luta lia chu alo in la shevel hle a lo chilte alo tum hmal ringot ebi chuan alo chil khalwata chunu chu sheni ni in lia thian thaber naw alo ni lia chu alo be sei ru ve ring to chu ni in ma se ani la chuan unaw ang bak chuan alo en si lawa ebi nen po an in bau dun ngi in du deuh ang te chuan lem an chang der vela thi an lei tur chu lai in an ho san dai chawlhni zan chu alo thleng ta a pian cham lom tur chuan mi thahnem tak an lo fan khawma chungzi nga chuan sheni po kha lo tel ve nal taka in chein ebi po chu alo thleng ve ta mit zong chu achunga chuan an fu thup mai a chhelo an ti hlom ngang mai sheni chuan alo hmumo ngal hle a lia bial nu kha ani ti a hriat awangin tawngkam ngei awm tak tak te chuan musit deuhin alo tawng khum vela zu te chuan alo the vel ebi ngai dan chu ani bik ta ho lo mai zuno hnih chu fala in alo the let ve ngat ziang chung ko fanu a birthday an lom me chu ama chu alo ni reng mai ti an hriat chuan mak an ti hlom hle a kumsawm pahnih chuang rampawna lekha azir bo char awangin mipui hmuah chuan a in lan ngai lova hriat po an hrelo ani chuti chung chuan sheni chuan alo hoi du chuang lova lema chang anga chuan ala ngai tlat apa in a number a pek te chu a dai lui le ngata ma se ebi nge chuan khol chu alo lata si tuna chuan oilo theipo ani talo ama lo musit tu te chuan ngai dam an dila chhuat tir talo chuan ebi po chuan omveri chu alo phal sakta a ma se aril runa chu a chap ta vak maya a beng chheng hle an lom vak lo ti a hriat awang chuan chaplop chung chuan a tlan chhuak daya lia local ve tur nen pon lama chuan an vain tok lia bula chuan a vui zua chu a alo uk sak lem si lo lung oi lo deuh chuan a tlan ho le ta ni
hun ser chu an tan ta a ebi pa chuan a fanu tan chuan pasal tha tak mai a zawn hmu sak tawh thu a sawi ta a chutah lian nen chuan an in hmu ta chiah mai boss chu enge lo tih viang le tiin ebi chuan a kutah chuan lo kai vatin chulai hmun atang chuan a tlan chhuah pui ta daih mai a light an off lai tak ani awangin a pa pawh chuan tungi a tlan chhuah pui tih pawh chu a zuk hmu chiang thei tlat si lova a lung awi lo hle ebi khan a pasal hual a pa in a sawi kha a neih luih tir a hlo awangin li kha a tlan chhuah pui daih mai alo ni a li lah chuan ebi chu a nupui tur ani tih pawh a la hre chuang lo chulai hmuna a kal tur a hriat awangin in tinal deuh chuan a lo kal ve ni mai ah chuan a ngai a thia lei sak te chu a awrh tir a du deuh kha a lo ni reng mai a a nupui tur pek atan a thlan sak emaw a in tih laiin amah a pe te daih mai chu a lawm hle ina a valet leh chuan a pa lung awi lo chu a lo por khawp mai a hrisilna din hmun a lo tha vak lo ni awm tak ani chu wang chuan pasal tha tak nei vat vat se a duh hi a lo ni a uncle leh fapa in thil pek a lo dah te chu lo pe in ani chu mak pa tana a duh ber thu a hrilh nawn le thi a lo ni a lian nena lei an tum pakhat zawk kha a lo ni reng mai a chiawrh lai zawk chu a duh zawk thu chu a sawi vata li chu a duh tak tak thu le a hmangaih thu a pa bulah chuan a sawi i duh lo chuan thi kha i pelet le mai dawn nia ka ti lui tawh lovang che a pa chuan a lo ti ve hlo bawk a a lawmin a hlim hle chuti laiin lia inah khan hriani u kha a lo leng lut nawla a tuka a nupui turin in hmu a duh tih a hriat takah chuan a ai awh tur chuan a lo ngen vata mawi hnai taka chiat vala turin a hrilh bawk peih lo deuhin mawia chuan a thianpa ai awh tur chuan hotel lam chu a va pana ebi hmuh chuan a rin aiin a lo hmel tha leh si a a thi pek le tum pawh chu a lo laksak duh lo min nei i duh chuan property leh share min pek anga yang hetiang thim an tlawm lutuk hi ka duh lo a a dang a to zawk min pe ang che a ti pawh chuan a lo bu ngat ngat a a duh lo dan tur ang hlir chuan khawsak tumin ebi chuan ngei awm deuh deuh te chuan a tawng khum a a lan dan leh a thawmhnaw te chu a sawi sel vak vak mawia lah chu kawr hlui deuh chu pawh a let ling zawng ngat chuan ha in a lo lut kher bawk nen dik tak chuan a mi hmuh tur chuan lia chu duh lo se a duh pui ve tho awang chuan kawr chhe deuh a lo ha a lo ni a lia bulah chuan valet le in a hmeichhe hmuh chu a hmel that zia te a mi zia te chu a ngaina zawng tak a nih thu te chu a hip chuan a va sawi chula lia lah chuan a lo awi lo nasa i duh lo ani chuan keiman ka duh a ka nei dawn a la ti zui chuti lai chuan kawngka kikri a lo awm a mawian a va hawn chuan hriani a lo ni i nupui tur nen khan in hual leh dawn lo an ti a tiin a lo zar leh huam tawh i tan hmun a awm lo duh dang a nei tawh ni chinah pawh a lo khawl a a lo leng dawn tiin a mawi chuan a lo chhang vata enga ti nge midang i duh leh daih a hrianin a ti chuan ka hrilh tawh che kha nang chu ka u nau nu ang bakin ka en thei lo che lia chuan a lo ti tlang leh rawt mai hriani chu a tap leh hluam hluam a a tlan haw leh ngal i nau kha va thlem rawh tiin lia chuan mawia chu a tir haw ve ngal bawk ebi pawh chu a lo thleng ta a a nupui hual nena an in neih tumna a ti tawp thu leh a bial nuder anga lemchan pawh chu a ngaih tawh lo tur thu lia chuan a lo hrilh lawm viau tur a nih lai chuan ebi chu a lawm ho lo kei pawh ka pasal tur nen khan in hualna kan ti tawp a sin duh dang ka nei a a lo ti ve ta ani maw tunge chu li an a ti chuan nangmah ka duh che ebi chuan a lo ti hmiah mai ka hrilh ruput hmang hi ka hrilh ngam luk lo che ani tunah chuan zep ring hi tul ka ti tawh lo tiin a lo tui hnih leh a a tir atang khan lia pawh khan hmel tha tiin a lo duh ru daih tawh bawk nen
an in neih lemna lehkha chu lianen chuan an thai che dun ta a ke pawhin ka duhna chiah rei tawh a ka hrilh ngam lo chiah ani tiin hlim takin an in kuah ka pa pawhin a hmu duh chiah a ebi in a tih chuan a that chu ka pa pawhin kan in neih a rem ti ve tawh a ani pawhin hmuh che a duh leh tho a naktu kah remchang kan siam anga kan in hmu khawm dawn nia tiin Lia chuan a lo chhang a tukah chuan an pa te ve ve lo thlen hun chu an lo nghak ran a an ni erawh chu hotel room chhungah an lo thleng fel der tawh an in hmu dun leh nawl mai chu mak an ti hle a thil awm zia pawh in zawt chiang lo chuan an fa te in nei lo chanah chuan an lo in mawh puh tawn in nei sela an tih ngei mai chu hotel room ah chuan an lo lut dun ta a an fa te ve ve a lo ni reng mai chu mak an ti in an lawm bawk si thil awm zia te an sawi chiah hnu chuan Lia leh Abby te pawh chuan in nei tur chu an mah ni an lo ni reng tih chu an hre ve chi a an ni pawh chuan mak an ti hle a khua nu chuan in kawp rem turin a lo duang ngei niin an in hret a chutih lai chuan mawi a kha pang parking in Abby hmu tur chuan hotel ah chuan a lo kal ve a mahse rinlo taka a thian pa nen ah Abby an lo ding dun reng mai a hmuh chuan a ngaihna a hre lo hle an ni chuan in nei an tum thu an lo hrilh bawk si a a thian pa in a nupui hual a duh leh daih mai tih a hriat chuan a ui hle a mahse a thian pa tan chuan a neih zawng zawng pawh a hlan phal tlat bialnu ka nei ve dawn ta tiin ka hlim ve em em a ka thian pa nupui tur lek a lo ni si tiin a au vak vak a enga ti nge kha pa kha a au vak vak a Abby in a tih chuan an u nau tih dan ve reng a lawm enga ma ngai su Lia chuan a lo ti dai a an ina haw tur chuan an chhuat san ta ni